Aw vawiin hi ni 23 a ni a, naktuk atangin Aizawl Day celebration kan nei dawn a, hei tunah hian hei ka bulah stage si a awm a, ni hi organizer zing ami nia, hi hi phur tawh em? Phur tawh khawp mai nuam tawp nuam tawp hei thil kan ei kan puar peng pawng tawh a, tih tur vak kan nei tawh lo kan haw tawh dawn kan thil ei mawm tha bawk. Tak chu lawmawm hle mai in lo kal vek dawn nia hetah hian u lungmuana enge in t-shirt kha va mawi ve nal khawp mai hei aw i i in organizer hi eng ho enge in chan ram in in kan chan ram hi hei band contest kan tih ho kha a ni ta maw a pui ber tur kan ni a kan budget pawh sang ber a ni maw i phur tawh em phur khawp mai hei pui dawn khawp mai stage vel a lian tha sia maw a ni tak chu a lights vel pawh han tih chhin vel chak awm tawh khawp mai. Aw e hetlamah hianin hei stage hi zai thiam em em mai kha a ni a i phur tawh em? Phur over Enge zai dawn lo lo ti Zai thiam ania zai dawn lo. A va han sual tak a. Zai thiam ania zai dawn lo. Aw ai mahse hei organizer a ni tlat mai a ben engzat nge naktuk zanah hian zai dawn? Ben 11. E a ni maw? A nih chuanin engtin nge i live ven vek em in em ni? Live vekin aw an zai anga hei pawh active sound ho an rawn in set up tawh a, a pui rem rem ngawt ang. Guest artist in nei dawn em? Nei dawn. Tu tu te nge? Guest artist hi kan nei tha dawn over a. Chuan hei ka bula mite ho te. I faktu te ho te pawh khan rawn zai dawn a, a inpawlh deuh nuaih dawn ni. A ni chu ni chu. Ka la chak awm tawh hle mai. Rosie leh Zai te khan zai dawn tih. Rosie leh Zai te pawh an zai dawn. Tih kan lo hria. Kan sawi lang duh rih lo deuh kan khek. E i lo khek a ni maw? E ni maw? Kan lo sawi lang palh a ni maw? Pawi hle mai. Kan lo tawng thei hlek a ni maw? Kan thiam lo. Tunai biak chiah kha maw? Ani kha professional mah ni se helaiah organizer lama kan dah tak a vai hreh takin kan zai tir ta lo a ni. E in lo fel hle mai amah pawh hi a in a in dan hiam a aw ropui kan ti khawp mai enge in thil ei hi a va hring nghel nghul ve. Jado hei hi hei hi i thleng ami hi aw. Aw. Mum tha tawp hei hi a vawk kaw chhung ania hei alu ball an ti ta chuan hei hi a chaw hi aw ka hre bik lo a jado ber chu ni ka hria. A chaw hi vawk sa vawk sa tui nen a chhum a kan leh tih vel emaw ni chutiang. A kaw chhung a tel vek in ka hria tlem a tel. Tui khawp mai naktuk zanah kan inhmu theuh dawn nia. Aw tunah han Laltein thil a ei zo i ei zo tawh nge i ei mek. Ka ei thei tawh lo hei mum reuh lutuk a rin a. Eng nge ei kha? Jado an tih ka hria. Eng eng nge khu khu? Kuama te chuan zadon te a maw? Kuk ku chhung tel tam tawk nen a kal a ni. Tichuan in ni hei Aizawl Day kan hmang dawn a, engtin nge inbuatsaihna kal zel min lo hrilh thei em? E kan inbuatsaihna sa mum mum khawp a, tin kan organizer te pawh kan inpawh tlang a, a nuam kan ti a. Tin, hei lo pawh hi hei t-shirt te kan nei bakah cap te pawh kan la nei dawn a ni awm a, chungah te chuanin Aizawl logo te kha chuan dawn a, chu lo te pawh chu thil tam tak tih tur kan la nei a, chuan Aizawl Day vawiza 33 na a organizer kan ni thei hi kan vaiin kan lawm a, kan organizer zawng zawng aiawhin lawm thu ka lo sawi a, chuanin nakumah te kan dam thleng dawn em tih kan hre lo. Mahse chuvangin tun tuma Aizawl Day a organizer kan ni pha ve te hi kan lawm em em a, naktuk zanah in lo kal theuh dawn nia. Tunah hanin nangmah eh nangmahni bikah khanin eng organizer nge nih? Band contest organizer kan nia. I batch min lo show thei em? Aw. Hei hi band member a ni ta. Hei hi. official ania hian hei hi Tha hle mai. Ka dah tha char char anga nu ka tih hunah te ka tar hunah te ka a chhe thei lo chiin ka dang a maw. Aizawl day hmasa bera organizer ka nihna a tih te kha ka fate hnenah te ka la sawi dawn a ni. Aw tha hle mai ni le in band chairman in in organizing ah tunge chairman chuan i hmuh dan nen in chairman. E kan chairman ka hmuh dan hi maw amah hi hmuh awlsam tak mai a nia. A chhan chu kawr hma puar hi a ha thin a. A engtik lai pawn a ril tram ve theih hi kan ring lo a, mahse ril te lo tram ve theih a, kawr hma puar a ha thin a ni. A hmel a tha em? E, a hmel hi chu kan sawi rih lo mai ang, plastic surgery hi Mizoramah hian tih ve theih se hi kan ti lutuk a, entirna pakhat a ni pah bawkin kan hria a. Tin, chairman tha tak a niin ka hria, hei a zarah Jado te pawh kan ei a, kan puar thin leh a bul hnai a awm hi chu kan puar ziah. A tha hle mai, aw a tha hle mai. Pathianin tam takin malsawmna rawh se, a inpekna te, a sum thawh zawng zawng te kan lawm lutuk a ni. Tichuan nih leh a dang leh a tawp ber nan band contest kha engtik hun a nei tur nge, band engzat nge tel tur tih te leh engtin nge inbuatsaih dan kha min han hrilh leh teh. Band contest hi contestant 11 an awm a, zaninah naktuk zanah ni 24 zirtawp zanah contest an rawn nei dawn a, tah hianin naktukah ni sawm a tuk leh ah inrinni ni 25 zanah final result puan a ni dawn a, chuan an ni hianin ni 24 zanah hla pahnih zel an rawn sa dawn a ni, tah chuan judge pathum an awm ang a, an ni ho khanin an lo select dawn a ni. Zaithiam ve chak awm khawp mai hei. Zai lamah chuanin e hnap ang hlauh kan ni bawk si a, ti ve vak dawn pawh ni la eng vak la thiam chhuah reng kan nei. Aizawl Day celebration ah i host dawn a, inbuatsaih tha tawh em a nih le? Inbuatsaih hi a har khawp mai a, a zau bawk sia i Google velah te khan en chhin a, Aizawl chungchang hi sawi belh tur vak hi a awm lo a, tun tuma kan program hi a tight lutuk avangin tlak tuahna hun a awm dawn lo a, i hmanhmawh kan zan kal deuh hlek dawn a kan tlemin a tul deuh chauh kan sawi dawn tih kha ka rawn sawi duh bawk a ni. Thil dang vak kha sawi i host tan sawi vak a rem rih dawn lo. A lawmawm hle mai, tha deuhin i host dawn a nia aw, duhsakna kan la na che. Em em e. Aizawl! Aizawl! Aizawl!